lawa kan picnic dona khu lai khan kan fe na tur na khu lai kho la wang khop mai an han chuk charanga kan zau lama lo ma saber kan thleng thla a hai bu po a hring tha dup to khop mai Pagar tu ama lang du mi no mi danga tilan tar so lai so kan lo ania so tami so kan thlam ani ve so khi ti lai khua lo lang khi kol kul khua kan kho then omani thlam kan thleng don hnai hai a then chun thleng to kan chang che khop mai don na puya noi kan kala so lai khua lo lang so kol kul khua ni so kol kul kan kho then om ania khodung sei tak chu ni ve ni khi da khi a then an ron la kal me kan ron thleng ve trep ton tho tak mai fang ma ti hna ei le phota fang ma nip dul te fang ma nip dik tak ani tang hi ma ano ne ira kasi ka velang cái velang kan pahin a idam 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 mo bo ti ko vam cheng chak ma ni cheng ai vam ô tại khen ít lâu pa lam Mắm bữa là trong bát đũa thác là không phải là hết. đúng là được về fang ma kan ve me ka tu na hian fang ma ve tu pa so ta sa bai chuang tu turin mai ana sika pilom lo bye bye ro le lo bye bye ro bu pa an hring tha khop mai thenin vai mi man kek boka ki kek niam to em ki kek thuak vek to em vai mi so ki kek thuak to em kan ri lama sawn kan u te chung kon ama saw
thlai an ve an chung in an kal suaw mai an kal dar Patuk. sung mai lam le sa le a thenin vaimi man keka fanghma a thenin an zanga sa bai bing ten ve a an in daih khawp mai an ni chuan khu ta khu thlama khu bai an chuang mek a mai an tuah khaw vut mai kho mam boi ti nu fa an ni kho kan lo nei na hmun hi Haipui kawn an tia dul te Haipui kawn zau khi lai khi kan haw chho na tur ani hei thlam bulah thlam hnung lamah te pangpar a awm a pangpar te hin inthesak te hin ching thin a an inthesak vak zel ni kan haw tawh dawn a kan haw chho na tur khi lai tlang lang tawp khi ni dawr mai ni hla khawp mai muh pawh a mawi hial e hei kan zau lama lo hmasa ber te pawh an lo haw ve dawn chiah a han haw chho tawng a nge hei pawh fanghma phur ani khi an thleng chho leh ta sap a hei ka hre chhuak chiah lo in chau lo mo khuti zawng kha ni le phots mai ro se Kan chau lo khawp mai.